Prison Break series mo nam tak mai kha kanen cheu toinarin oma tunchuma kan case ngai thlak le tur po hi hetiang lam hoi hi ani dona courthouse kota Vietnamese mi paruk lai mai an tlanchhuah dan makle ngai nom tak ani dona ni heng mi tang tlanchhuak te hian an kolbun phelovin an tlanchhuah ka November ni sompariat kumsang ni somni panga zenga chuan Provincial Court of Sovereign chuan Cambodia Rama Criminal Network Operation lama an mi mante thuboi ngai tua tura alawra man to chu relan tuma thunei du te chuan an mi mante chu tan ina changin zingkara changin courthouse lampanin motorin an tlan puya courthouse a chuan mitang phur mi paruk tenen chuan zingdar riat le mri somnga vela an thlengani tanin motora chuan avain mitang sompani an chuanga chung zinga mi paruk te chu Cambodia Criminal Network Operation lammi ten niya motor hi police bike pathumin nunglama an escort boka bike a chuan pani cheu chuangin escort to mi paruk anom ti nani chu mai baka danin motor khal tu tenen an ni boka amai ro chu miswal tu rot vek an ni hloma veng tu hi an mi phurte ngai to chuan atlem de ubokani Police pakhat chuan motor nung chu hongin mitang mi paruk te chu courthouse a chuan anin zuilu tira boina po ala umlem lo paruk te chu velfai takin boina umlovin an shwai lu theya ti chuan midang paruk Vietnamese mi te chu motor chang chuan chhuwa an nia chuti meklai chuan an kyang mai courthouse kota tanin motor bul maya chuan meche pakhat adum veka in thuam lukhum dum khum le max wa hi alo veya Vietnamese mitang te chu Pawnah aron chhuah lai chuan mitang pakhat chuan chu mechhia chu aron pan hnai ngala mechhia chuan beka aloda hen kan chu phorin mitang pakhat chu alo petani ti chuan boina chu a chhuak chhun zomta a hen kan hmang chuan police officer chu ati chaita a police officer ho chu an tlandar ngal huka pakhat phei chu gate umna lama chuan tlan chet na lama ain pal thude unwai bokani mitang paruk te chu mechhia nen chuan mi puilu na lam gate a chuan an chhuak ta a poilu tuk tak main hemia hian escort to police te hian silai an kol lo hi ni gate pona chuan car pani hian alo ngak reng to hi alo nia mitang te chu kara chuan lut ngalin chak thei ang ber chuan an tlan zui ta ni police officer pakhat chu silai lain tuala aron tlan chhuak zuya silai chu van lama a met puaka police officer dang te po thil thleng shil sha tan nia mitang parukte tlanchhiat na tur kong nia an chia te chu lodang chat turin an ti boka courtyard court le a compound zong zong chu mishing kalpo thailo turin sil ngal vekani crime scene poimo taka ngai niin police le sepain an lu chil ngala miswal paruk lai mai courthouse kota olsam taka an tlanchhuah theina chuan Cambodia ramdan in khwa kherna momal lo zia atirang chiang leya thunei tu te tan po za thlak tak turani courthouse tua zola handcuff in phel pakhat an chara chumi omza chu anzinga mi pakhat chuan akolbun chu alo phelani mase he hi mecheng khatle thunei tu te chuan officer duty zinga mi emo anmani thunei na keng ko tur zinga mi in alo puive ani mai lo mo ti ngai dan an nei boka courthouse ko chu CCTV camera in alo cover veka avane thlak viawani CCTV camera chuan mitang te puitu mechha chu zengdar somle mni somnga pakhata chuan courthouse kota arun luti atilanga kota chuan aveiton seka nga nei ne om takin alo umani silai alo pelai te po chu chiang takin alanga nu chui tu de chuan he thil thleng hi ro man lok na filfai tak manga che chwa na ni antia mechha in courthouse thleng tura arun kalna motor scooter po chu an hmowa a scooter on khallu hi tuala chuan an tlan chat na lama an titlu nge ngeya police officer escorta kalte chuan thil thleng chu makantia an engine man lo zale an bulmaya mechha lo umve alan dan po pangai tak mai nia an shiatin an mi mante alo puireng mai chu angai na an chelo tak zetani mechha in silai alo pek tak chu an chui nuwa chuan K59 military handgun niin an shia a gate pona an tlan chet na car pani po chu CCTV camera in alo capture boka
Toyota sedan car dum le SUV car ania apani chuan license plate po anilo ve bok CCTV camera alan angin karong le pian phung te chu thedar ngalania province tanga po thon ngal ni yin miswal te po chu an lan dan le an pian mangte thedar ngalani boka an zawai chuan Vietnamese mi amor le sa Cambodia rama manan ni heng miswal paruk te hi Cambodia rama criminal network operation lian tak smuggling te dan phalawa ral thuam to ruk chung changa te online gambling scam lian taka te po anin nam noi boka an tlanchhuah maluk hun rei po alaliam mayin Cambodia ram thonei tu de chuan an mison mek miswal te hi an lauman deuh chia le ngala operation hlo tling tak niin heng miswal paruk te hi an mana an tombu ka chuan lu chhuain an ral thuam kol te po an man sak chewa silai engemaw zale bom chi sang sang an lo kol chewani Vietnam lam mi te po hetianga hian anin nam hnoi nual nia arina nia Cambodia rama na tho turko muin mitam tak an bum chhuaka an bum chhuah nuwa an sala an siam ta china ni miswal paruk zinga silai chelek tu berkha an zinga how tu bernia chata nia aming hi leivan thian lian ania kumsom thum vel chawani Vietnamese mi ni yin kumsang hi somparia ta changa sang hi sompakwa borvel khan Cambodia akhosa a Cambodia chuan Vietnamese mi miswal rwal honen anin mel chata a Vietnamese mi ni yin kumsang hi somparia ta changa sang hi sompakwa borvel khan Cambodia hiana khosa a Cambodia chuan Vietnamese mi miswal rwal honen anin mel chata nongpen le casino zone ramri ngai lama che chinan ni Vietnam police ta chuan leivan thian lung hi andrama criminal record neila yani tho arun shatira Vietnam atengin Cambodia chuan athil ti chinte chunsom turin tlanchhuah ni in an soibokani Cambodia nongfena chuan tech company anti mai churina a tech company chu ani na taka chuan online gambling lam akhoyani Vietnamese chu a target te an ni ber boka ani telin a online gambling a chuan mi anpunga customer anpunzel ta ka chuan karlova liang chu online gambling a chuan boss alone ta a mi te tlon le lauron alone ta ni Vietnamese mi kumleno pangtak tak te chu anwai thok turin Cambodia chuan athlem lu ta china Chinese criminal group le Cambodia rama criminal honen chuan anin link vek boka drugs trafficking te ral thuam to ruk le gambling te chu an sum hu na lian takani preliminary investigator de chuan liung le apol te hi Cambodia ram le achenom ram engemaza te a criminal polian tak tenen anin kungkai nge yan ringa hei wang hian Cambodian investigator de chuan miswal paruk te chu an mani puitulian le shol tak an nei anjina wangin an na chu a ol ai donin an chelovani nu chui tu de chuan courthouse chang chuan traffic camera zong anin kwala an tlan chatna motor tlana kung chu enzelin Toyota car dum zok chu National Road NR1 nomfen lama chuan Atlanti an mowa SUV zok chu kung chiale bumbau taka atlan peng dai thongani miswal te hian nu chui a har theinan anin chendar niin nu chui tu de chuan an ngaya Sovereign Police Department Deputy Chief Colonel Verenet Swan nu chuina chu akai shwaya first chu team nia chenin team khat chu ama hovin an che chhuaka nga Toyota dumzok tlanna lama chuanin kaldon ani team pani na te chu SUV tlanna lam kunga an kalanga Toyota car dum chu atlanna lama chuanan umzui zela kilometer sumthum chuangot chu an mani traffic atait veboka wangin andu anga chakin an umzui hlei theilawa an thei anga chaka an tlanzel nuwa chuan team khatna te chuan vanai thlak takin leivan thian lung te chuan na motor chu an wanang chingta ni miswal boss perleng chuan a chuana kara chang chuan an mani ron zui tu police te chu silayen alo capture chara police terin lok angein aral thuampo an lowin ring sa vekani kong sirami te motor dang lautlan ve te poin an lau tak zeta silai mu chu apel chwai ani bera police te chuan miswal te car tire chu an ka thep saka mase chuti chung chuan an atlan sel thawa ake a thep to a
a speed asan emawang chuan liang chuan kar chu a control zo talawa kong sira leilet tuitlin na chuan a in khal lut ta ni police chuan kar chu an zuk wal bet ngala film khur taka chein lenga luhai moi chu an hnuk chhuak zui ta ni anin ve lai le anin man lai zong hi reporter de chuan video in an lo cover veka police chet vel dan po a hmu nom khop mai nu chui tu de chuan an man be nuwa an ro man na te an zota liang chuan an chian dang SUV kara chuang tenen chuan khopui po na man an ni lo hlo chuan in ton le ngei an lo tuma lianga soizel danin SUV zoka chuan midang pali an ma ni puitu me chha telin an chuang ani nu chui tu ten an bi ruk na tur om chu an chui zui vele a ngun takle uluk tak film khor taksi chuan an cheya ti chuan Sovereign province lani phak Vietnam ramri lama farm ro santo buk thlam oma chuan an biru ni ngeiin an cheta a helai farm ro santo hi an biruk na hmun nia an chiat na chan chu helaya police duty de chuan an thudon bo zuin an lo petrol veya chuda chuan helai thlam bul naya hian SUV grey color ngei mai chu an lo hmu ni nu chui tu de chuan an thudon bo zuin chulai thlam le a che vel chu police team engemaw za chuan an hwal bet ta ngala nu chui du de chuan SUV car chu an hmu chhuaka a ke alo thepa adar thlang te po alo ke pokani miswal te chu kein an lo tlan chele man to alo nia ram hnoi pil ril taka te chuan an zong zela ti chuan tlaidar ni vela chuan nu chui tu de chuan mi panga ni nge yan sha chu ram hnoya chuan an chetlalai an hmuta a nu chui tu de thoman sha da wangin an che boy zuya tharum mangin an lo beile ta an zinga pakhat chuan silai aron met puaka mase police team le sipai de chuan an tam hne shima November ne som paria tlaya chuan mitang pali te le an mani puitu me chha te chu an man ta ni Cambodia rama hetianga mitang tlanchhuah na le man le mai an ni he a thlengai zen lawa an tlan boni vek November ne som paria ta an man le vekani Cambodia mi puire chuan mitang tlanchhuak zong manani ti an sha chuan an thoving hwaya an thla po amwang ngal hle ni nu chui tu de chuan fin fiana tan SUV car le Toyota car de chu an kuta an langala an silai man te po la khomani boka police te chuan formalo umve amor mi pakhat an mani puya an tlan chha zel na turatana ko mu tu ni nge an rin hel chu an man tel boka ti chuan an zawain mi pariat ngot mai an man ta ni hemini vekhian Cambodian thunei tu de chuan official diplomatic notice chu Vietnamese border force te nena chuan an thun ngala an mi man te thlak chu thonin an mani thurai pui tu nia an sia te chu arang lama lobo zui ve turin an ngen ve boka an tlan chuani November ni som paria chu an trial nei ni tura lawruat lok ni ma se thil a boi zo ta ka wangin trial chu son hlat ani ta ni Cambodia ram dana chuan he tiang ral thuam lam kai noya an mi man tele tang tlanchhuak ang chi reng hi shemna an ti khau chin hleya police emo first lam mi reng silaya tin ringot po hi tual tha tum thu boy an siam sak ngal chin ani November ni som bakwa kum sang he som he panga chuan thunei tu de chuan thu chwa siamin an mi man te chuan shemna an hmu tur ayarit an hmu vek tur thun soya lung inan tan hona po ven himna chu a cha don hle nin an soya duwa an chet kwal theilaunan kolbun ti reng an nilawang ti po soi thei anilau tin an soya ni he thil thlenga wang hian mitang son chwa emo shwai chwa konga security po ama ayale tin a cha don ani an tia an phim kur hle to don ani trailan mu chon main mitang te hi a shan chewa tan tirani dona anin mule anin biak po phalsak ani don lo shima mitang te hian in chirna emo shiom ti mel an lan tir lawa an mani puitu ber me chai ro hi chu a chap le ringo china a chan te tana arin omna alan tir na veya angai niin asoyani Cambodian thunei tu de chuan an mi man te chu Vietnamese ni ma se anjama poi khoina le man an ni awangin anjam Cambodia ngei ro relna an nei sakdon ni yin thu chwa an siam boka engpo ni se mitang tlan chuak ta te hian shemna na takmai
an hmu ngei dawn niin minol pui chuan an ring het sa bur to ni